Welcome to Real Location Chanel. Ole, ka video min view saka, min thir saka, min ngai hlut saktu te zong zong, invite chi bai vek ole. Tun truma chuanin IG, Instagram video te a download dan, gallery and save thei tura download dan kan lauzir ho don ane. IG a yan luta video chi rang rang tam takha yen kwala, hei ka du hei anat le mai. Engtinge kan e ve thiang o tia problem nei te potam takkan omin arin oma chu wang chuanin khang ho nei te tan khanen tuna chuan karun siam don ane. Ole, tuna a download dan kan lo en hold on ane. Ole tuna chuanin IG app sa hian ilu tanga. Ole ka khol khung chung a heno ilu tanga ti chuanin video o ta hianin i pheyang ti chuanin hen video hi lo download on taila tilai pathum min tar chawa hen kan lu dang dot pathum min tar chawa hian kan lu tanga. Ole kan luta chuanin share to a hian kan lutang ti chuanin loading a. Ole ti chuan heng apps ani chuan vidmate hi ikwikang ole poimo em chu vidmate hi nge ngai ni vidmate apps video download na hi ilutanga ti chuanin di khan lo omanga ti khan ingak lekang. Ole ti khan lo langa ti chuan scroll itwai chawang. Ole de live chuk zong ami hin ya ta hian ilutang. Ole a fia bera hen tikhanin ama khan aron tikngala hei download na ni download ang. Ole tikhan kan download ta. Ole azawa ti chung kan home to pang kan en chinang kan download ta kha gallery a hian alut nge lut lo kha kan check ang ole gallery a kan luta ti chuanin ole ei kan download kha ni gallery ati khan lo save to mai do ni. Ole ka video te min view sa ka wangin ka lo me.